Awle ka channel ah ka lo lawm leh vek cheu va, channel thar anih angin min la subscribe lo tikhan khawngaih a min lo subscribe tur leh like leh share te kha khawngaih a min lo pek sak leh hram hram turin ka dil mawlh mawlh cheu a ni e. Ka pu, ziaktu Piani Thlauhthang khumah chuan ka meng kar a, thawm ri hlek a awmin ka hawi phawk hra zel. An lo haw tawng em le tih te ka ngaihtuah a, ka awm hmunah chuan ka lo tang tung. Ka lo muhil ve ni mahna ka harh chuan inhnuai lamah ka chhuk thla a, numa hlimi bak hmuh tur an awm lo, nuam lo ka ti zual sut. Hna te ka kal dawn chuan pu ber chu chauh hmel zet hian a lo lut hlawl a, ka en reng, ka inthlahrungin hreawm ka ti tak zet. Min en run hian room lam panin a kal nghal nul nul a, chu chuan hreawm min tih zual tir sawt. Hna pawh chuan ka rilru ka pe hlei thei tawh lo, pu ber hmel kha dik mawlh lo, min ning viau zawkin ka ring. Chutia ka inngaihtuah ngawt ngawt lai chuan ka darah hian Siamin a lo beng a. Ka phu zuk chu nui hak hak in ka bulah lo thu thla ve nghal a. I ngei ngaihtuah vung vung a tiin min zawt nghal zat a. Thaw halh hian kan chanchin te chu ka hrilh ve a, a bu nghat nghat mai. Engtin nge ka ti ang? Pu ber hmai ka zah em mai, in luah tur tlawm deuh hlek a luahna tur min ngaihtuah sak thei ngem? Ka ti ta sep a. Ngawi vang vang hian. Ka lo tum dawn nia, pu ber chu a dan ve reng alawm, a tawng ngai lo emaw tih tur ang hian a tawng mawh lutuk a, inthlahrung duh suh a ti ta sep a. Hna te chu kan bang a, vawiin hi an hnihna ni tawh a, an lo chhuah ve tawh chu ka ring deuh. Inchhung ka luh chuan ring ang ngeiin Sangtea chu dawhkanah hian a lo thu a, thil a lo ei malh malh a. U Tetein min hmuh chuan min lo be vat a, ka chhang ve vat. An that thu sawiin inthiam lo ngaih loh thu te chu a sawi ve duah a, ka bu nghat nghat ringawt. Pu ber chu ka hmu hauh lo va, chaw ei hma chuan Siami chuan min lo phone a, ka la vat. In luah tur a hmuh thu rawn sawi chuan ka lawm tak zet. Ni e, Pu ber leh U Tetei hmai pawh ka zah zo zai tawh. Hetia man pawh chawi lo va, an ina awm ve reng zawng a inthlahrung thlak em bawk a ni. Chaw ei lai chu remchangah lah in ka enkual dan dan a, pu ber pawh ngawi ngulin a ei ve a, ni dang ang lo takin a tawng eih lo. Ni lo, a tawng ngai lo hrim hrim. Thil thleng vel vang khan ka hlau zual a ni zawk mah. Ka aw chu thian kharh kharhin U Tetei chuan min lo en vat a, Aa, ih, ka sawi duh chu tun Friday lam hi chuan ka inluah tur lamah ka insuan lut ve tawng chu ka tia, Puiin tih Ka tih lai mek chuan pu ber chuan min en chuang lo hian engvang chuan maw a ti hluk a, phawk zet hian amah chu ka en a i ka tih lai mek chuan pu ber chu tho chhuak nawlhin silhmun lampang chu a pan nghal a, a khawsa zia chu ka en ta tawp. I ei zawhah ka room ah lo chho rawh ti nghutin a kal ta nghal a, mak ti fe hian ka en a. U Tetei chuan a nau chu en rawm rawm pah hian, A thei siah, hrethiam rawh aw, ani chu a ni hmuk hmuk thin tih hriat kha. Ei teuh rawh, insawn kher chu ngai lo asin, i lo awm ve hian kan tan pawh nuam a, nge nia hrehawm i ti em ni? tiin min en a. Rang lutuk a ka lu thingin, A hrehawm lo, a nuam ka ti lutuk a nia, tiin chhuan lam siamin ka thawhsan ta nghal a. Pu ber room ah chuan ka ding ren rawn a, ka thaw leh hak thin. Kawngka chu ka kik kharh kharh a, Lo lut rawh. Ti hmuk ri vang chuan eng emaw hma in ka zam em em ringawt. Inthlahrung ang reng taka a room ah chuan lut in khumah hian a lo thu run a, chiang zet in min en ngur bawk. Hetia min en hian min ti zam in ka neih ngai lo eng emawni feeling ka nei thin a. Kan ngawih reng takah chuan tawng hmasa zawk nih tuma ka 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 ang chiah chu amah chuan engvangin maw insawn chui duh a a ti bul hmuk a. I ka ka tih lai mek chuan min lo tawng khalh leh in mipa vang em ni nge nia kan khuahkhirh lutuk che ti zawk a ti hmuk a, a tawng dan chu ka ngei viau mahse insum hram in. Ni lo ve ka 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 tih leh chuan lo sawi leh in a nih chuan buaina tur awm loh chu insawn chhuah ngaih kher loh chu ti nghut in dawhkan lam pan chuan a kal ta nghal a, a tukhum chu ka melh hrep. Ni love, chhungkua kan ni si lova, nang chu kan hnathawhna pai ni bawk sia, miten min hmuh dan tur te ka ngaihtuah a, i hming te chhe palh ang. Tichuan ka tang ve ngial a, ning tih hriat zet a thaw hrawk hian ka lakah feeling i nei em? A ti ta hmuk a, bah niaiin eng thu awmze nei lo ngei sawi a, ka ti ta chiam a, ka tawng ring leh lutuk chu ka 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 chip hmak a, ka inthiam zan lo. Pu ber pawh chu a rum nghut mai. A nia hnu, engvanga mite ngaihdan la a insawn chhuah tum ngei ni? A ti ta hluk a. Ka ngaihdan in ang lo lutuk a thil kal chu mak ka ti ang reng viau. Insawn chhuah ka duh thu ka sawi khan an lo rem tih nghal mai kha ka ring a nia. Mahse a let thawk a ni ber mai. Sawi mai tur hre lova ka riat nawi vel lai chuan i sawi tur i sawi zawh tawh chuan hna ka thawk duh a, lo va chhuak tawh ta che. A ti hmuk a, mahse ka pu ka ti leh halh. Mitmeng nel awm lo lutuk a min melh chung chuan chuan thil sim ngai nei bawk. I pu rual tur em a upa ka ni ni hria em ni? Pu tih thumal kha paih bo bawk ang che. Ti nghutin a thutnaah chuan a thu tha nghal a. Lawm lo rilru deuh a chhuah ka tum lai chuan lo tawng lehin naktuk i chawl thei ang, ka farm lamah kan chhungin kan kal dawn. Ti bung leh nghutin Computer hmaah chuan eng emaw tiin a thu ngawi leh ngul a. Ka room ah chuan lutin keimah te chuan ka phun nang nang a, inti thu lutuk mai. A duh dan dan a min awm tir turin a engmah ka ni tawp si lo va. Tih te chu sawiin ka phun mual mual a. Zing hma takah chaw eiin kei leh Sangtea chu a hnungah chuan kan thu a. U Tetei leh Pu ber chu a hma an thu thung. Pu ber chuan keini pahnihin inchhaih nui har har thin chu front glass atang chuan min lo en leh zeuh thin a. Kei lah pek chuan ka lo hmu fuh thin nen rang zet hian ka mit ka la sawn thin a. Nimin pia kan dinna ah khan a ding leh a, engvanga kan hma motor zawrhna chhunga lut chiang nge nih tih chu ka hriat chakna chuan min tur at at a. A tawpah chuan U Tetei phone khawih malh malh a thu chu en zeuhin Pu ber chu engvanga dawr a lut chiah nge nih tih chu ka zawt a. Za zet a nui hak hak hian I hre lo tak zet a maw? tiin mak ti hmel pu deuh hian min en a, ka lu ka lo thin khum takah chuan a awm ve reng mai. Ka nau hi kum 18 vel a nih lai khan sumdawnna lampang hi a tui chho em em a. Ka pa ber hi tunah USA lamah a awm a, sumdawnna bul tan nan tiin a hmasa berah hotel hi an din a, chuan nikum hmasa khan he motor dawr hi an din leh a tiin kan hma building lian zet chu a en zauh va. Anih chuan hei hi ama ta maw? ka ti he haw a, a nui leh hak phawt a. Ni e, ka mak tihna hi ka thup seng lo a ni. Kum 45 awr a nia, tunah sumdawnna hlawhtling der a nia. Ka tan chuan mak tih loh rual ni lo alawm. Chutah bu nghatin, Ni e, ka nau mah ni se ka chhuangin ka zah ru viau asin. A chhan chu a vanglai ti ila a dik ber awm a, kum 28 30 a nih chhoh vel lai zawng zawngin theihtawp tak meuh chhuahin a bei a, tunah hlawhtling ve ta a. Ka nau hi mipa tum ruh tak a ni. Hmeichhe lam reng reng a ngaihsak lo lutuk hi kan buaina ber a ni. Chuan maw a chanchin hi i la hre chho zel ang? tiin a ngawi vang vang phawt a, sawi zawm lehin ka che sual a, Bawihte pa nen hian zan khat chu kan che sual a, tichuan nau ka lo pai a, khatih hun lai kha ka nau buai lai vel ni nen a thinrimin Bawihte a tih tlak hial a duh a. Mahse, mihring nunna nei ve tho a ni tih hriain a thei ngang lo va, Mizoram lamah min hruai hawiin tihian Bawihtea pa ah pawh ama hming hi a dah vek a, tiin a sawi dap dap a. Pu ber a lo luh takah chuan kan sawi zui ta lem lo va, ka en vang vang a, ka ngaisang thar riau, ka zah ru viau bawk. Keini pahnih chu min lo en zauhin In rilṭam em? Tiin a phun sup a, ka en vat a, a tawng tawp lam kha nem lutuk a, mak ka ti hial. A ṭam loh thu a chhangin kan tum ram lam pan chuan kan kal nghal a. A hmun kan thlen chuan ka rak ring viauin ka ring. A nuam em a ni. Phul hring dup leh luang zik no chawr te chuan a ti nuamin ka nui ver ver reng a. Bawng leh kel hi an lo awm a. Putar pakhat leh pitar ti ila la upa vak lo te hian min lo lawm a, an chhawr a nih ngei ka ring. Kan thut lai chuan pu ber chuan min lo en hlei lo hian min lo zui rawh ti bul hmukin bawng in ni ngei tur lam chu a pan a. U Tetei chuan a mitmeng a a nau zui tura min tiin ka kal ve vat a. A pen hlawk hlawk bawk si, hah zetin a tlan hian ka tlan titih a. Chutia amah ngawt ena ka kal hlawk hlawk lai chuan ka ṭe ta ṭhat a. Chutih rualin ka bawk khup nghal thlawrh a, ka kut leh ka ke chu na vet vet tak a ni. Ka thawm hriain pu ber pawh chu a lo kal vut a. Kei leia bawk khup nei awm chu min ṭhut tirin mittui tling pam hian ka en chho a. Ka khup chu a lo thih ser ser a, ka ke lah chu a na em em zui. Amah vang vek hi ni, a kal chak leh lutuk a, ka umna lamah ka tluk phah a. Ka khup chu en ngarin A na em? I tha tiraw? I khawi lai nge na a? A ti dam dap a, tap teuh chunga en chho karin, I sual si, nangmah chiah in ngaihtuah, kei chu min ngaihtuah ve lo, i hma i sialin i thu chauh i hmangaih a, chak zet khan kal lo la, tlan dawr dawr a ka um che ngai lovin ti hian ka tu miah lovang, i sual lutuk, tiin ka mittui chu a baw chawi a. Engvanga ka pu bula ka mittui ti tla nge ka nih hrep pawh ka hre lo. Ka hriat thiam dan ber chuan he mipa tawng mawh leh ni hmuk hmuk thin ze khauh tak nei duatna hi ka duh a, a bulah ka inti pangchang a ni berin ka hria. Min en run reng ringawt a, engmah sawi lova min chawi lawkin ka hmui chu ka pet ngar ngar. A kal pawk pawk a, kei erawh hmalam enin ka awm ran thung. Thutthlengah chuan min thut tirin ka khup chu a en ngur a, a hmelah chuan eng i ngaihtuah ka hrethiam lo. Min lo enin a na em? a ti ta sup a, a aw ka nem ta lutuk chu ka en ha, thaw chhuak hawkin a tho chhuak vut a, ka en reng ringawt. Min buaipui ve te ka ring a nia, a kal nul nul a, engvanga a mi ngaihsakna pawh chu duh viau nge maw ka nih hrep ni? Keimah chuan ka tho ṭuih ṭuih a. U Tetei te awmna lampang pan chuan ka bai titih a, ka thlen chuan min lo ngaihven vat. Tinge i ke na mi? tiin ka ke chu en a, a ṭhutna chuan min ṭhut tir nghal bawk. Ka tusual palh a tiin ka nuih sei a, Khawnge Sawma? a tih chuan bang bo zet a hawi kualin ka hre miah lo ka tih lai chuan kan piah atang chuan a lo chhuak hlawrh a. Bur te tak te hi lo keng bawk. U Tetei chuan, Khawnge lo kal daih a, hei Ruati a inhliam a, tiin ka ke lam chu en pah bawk a. Pu ber chuan chhang ta lem lo hian ka ke bulah chuan lo thu thaniamin bur te tak te atang hawngin ka ke ah chuan a lo hnawih a, ka ip chawi. A sa thi phat hat a, hrehawm tak a ni. A hnawih zawh chuan a mitmeng mawi leh pah zetin hnai zetah min enin a dang a la na em? a ti nghut a, nichin luka a aw ka nem tak nen kha chuan in ang lo tak a ni. Ka lu chu ka thing a, a tho chhuak ta nghal a, U Tetei chuan engtin nge in tih nat thei a, a va zia lo tak a tih lai chuan chhan dan mai tur hre lo lutukin pu ber chu ka en zeuh a. Engtin nge ka sawi ang? Nichin lah khan pu ber kha ka vin chiam a nih kha. Sawi tur hre lova pu ber ka en lai chuan ngawi ngul hian a thu a. Huphurh rawh ang reng deuhin ka tlu a, ka tih sep lai chuan pu ber nui ri sawkin a zum nghal a. U Tetei chuan engtin nge i tluk theih zawk a, nula pumpa a tih leh zel takah phei chuan sawi dan tur hre lo lutukin ka riat nawi vel ta mai mai a. Kan haw tawh mai dawn em ni? tih tur a zo tawh tho va, ti nghutin Sangtea chu pawm nghal zat a. Kan tho chhuak sap sap a, ka ke lah chu a bel kang ti tih leh nghal a, a na thip zak zak mai. Ka bai phei euh euh a, chutih lai chuan pu ber chu kan lam lo hawiin U Tetei chuan ka kawngah vuanin motor dahna lamah chuan min panpui a. Pu ber chuan min lo pan lehin Sangtea chu U Tetei chu pein Lo pawm rawh, keiman ka lo buaipui ange, ti hmukin kei chu min chawi leh fawk a, min zo leh lutuk te hi ka ngei, min pen pui pawk pawkin a hmel chu ka en a, a beka hmul ṭo siar siar te chuan a ti lang pahin a inhmeh bik riauin ka hria. A khabe hmul te chuan mipa nih zia lantir a, kum lama naupang chhe zawk zawk tawh lo tih lantir nan a sam chu tlem te a ṭuak a, mahse enchian fe loh chuan a hmuh theih hauh loh. Motor hma lamah min thut tir vang chuan phawk zet hian amah chu ka en a, U Tetei te nufa chu A hnung lamah an thu a, pu ber chu eng sawi lovin driver seat ah chuan a lo thu lut a. Mahse, U Titi te saw tinge heta an thut loh? tia ka zawhna chu chhan chi a ngai lo nge ni? Min chhang lova, ngawi ngulin motor chu a start a. Dar hnih awr a nia, a la hma ang reng viau. Kan tlan zet a, ka mut chu chhuak ang reng viau a. Mahse, min hram hram tumin ka intiharh lui a. Motor dingah chuan ka harh chhuak chiang viau bawk. Ka lo muhil a ni ngei ang. Pu ber ka en chuan min en eih lovin a chhuak nawlh a. Chutah motor hma lamah chuan hmeichhe hmel tha zet leh naupang chhe vak tawh lo tih hriat zet hian a lo bia a. Ka en ve reng. Tunge niang tih zawhna chuan ka khat nghal a. Mahse ka tan a tangkai lo tih hriain U Tetei chu ka be ta daih a. E khai lo harh ta maw? Hei Hmingtei tinah zanin chu chaw kan ei ang kan tia a tih chuan Maw? ti bah nakin front glass atang chuan ka en a, nui hak hak pah hian I mutui lutuk a, engmah i hre lo anih kha, ti rawh chhuak ang hmiang tiin a chhuak nghal a. Rin loh lutukin Muankima Delhi lama college ka kal lai a, ka Mizo pui tia ka lo kawm ve thin te in chu lo nia. Kan inhmuh chuan kan inbe nghal bawrh bawrh a. Pawn lamah chuan chhuakin an in compound te chu min kawh hmuh a, ka bu ve ngat ngat. Chutia kan inbiak mawlh mawlh lai chuan pu ber chu lo lang ve hlul a, ka nui lai pawh chawp leh chilhin a tawp nghal. Thut khawmna lamah khan midang te nen an inkawm a mu tia. Hma lam chu ka thlir ta daih a, ka sir lamah chuan a lo ding ve ran a. Pu Sawm, i sumdawnna lam te i tluang maw? tiin Kima chuan a bia a. Tluang a ni mai tih chauh sawiin ral hla taka thing te chu a thlir ve dauh dauh va. Kima chuan kan inhmu leh ta bawk a, Aizawl lamah i awm reng dawn tho va, i awmna te ka hre ta bawk nen, zan lamah pawh ka lo leng ve thin ang aw, i rem ti ngem? A tih sup chuan pu ber chu ka en zeuh a, keini pahnih chu min ngaihsak hmel pawh pu lo hian ral hma lam chu en dauh dauh reng a, nui seiin, Aw le tha lawm, ka ti fel awrh tihah pu ber chu inchhung lamah a lut ta daih a. Ka awm te ti nuam lo rum rum thei hial lawm le. Chaw te chu kan ei a, Hmingtei a tih nuin Pu ber tlang nil taka a biak te chuan ka hriatthiam si lo hian ka lo inhum ruh leh vak thin. Chaw kan eina an pu ber chuan Tete, in nau lo hruai hi tu maw hming ni a? a tih chuan U Tetei chuan Ah, kan nau hi maw Ruati nih hi Lawngtlai lam atanga lo kal a tih chuan ka ip chawi a. An pu ber chu a bu nghat a, a hmel lah hi tha reuh sia kan Muankim atan hian ka awt riau mai, awm char char rawh aw, kan monu tan ka duh tlat che tiin min fiam zeuh a, chumi sawi zawh rual chuan pu ber chu ding chhuak futin a thleng chu chawiin silhmun lampang chu a pan nghal daih a, kan en thap ringawt. A awm dan hi mak mah mah a ni. U Tetei chu nui hak hak chung hian, Hrethiam teh u a nih ve dan reng a nia, tiin a nau chu en rawm rawm a. Hmingtei chuan, Ah, ka hria lawm, a ho lutuk, tiin a tho chhuak ve nghal a. Kan boruak chu uap churh ni mai hian ka hria. Kan hawn dawn chuan Muankima chuan min thlah in min lo vuan a, naktuk zan chu ka lo leng dawn nia aw, ka ti tak tak a tih sup chuan ka lo bu nghat a, ka kut a vawnna chu ka thing thla nghal bawk a, a mawi chiah lo deuh a ni. I lo haw dawn nge i awm hlen dawn? Ti hluk ri vang chuan motor awmna lampang chu ka en vat a, pu ber hi a lo ding ngawi run reng chu niin. Ka inthiam lo viau bawk. A lam chu ka pan a, ka thlen chuan U Tetei te nufa pawn lo la awm lo. Kan ding ngawi kar a. Kha pa khai duh em? Ti hmuk tu chu ka en vat a. Ka la chhan mai loh vang nge? Chiang zeta min en ngur hian zawhna ka zawh che chuan a chhanna chu i pek tur a ti leh nghut a. Bah nakin ah teuh lo mai duh tur pawn kan la inhre chiang lo va ka ti ta sep a. Ka zam em em te hi ka duh lo. Min chhang let tawh lem lo hian kan ding ngawi reng ringawt a. Lo inhre tha viau ta ula i duh mai angem? A tih leh takah chuan amah chu ka en let vat a, min lo en ve run bawk. He pa hi enge awmzia? A khawsa zia hi ka man hlawl lo. Awle, khati zawng kha zanin kan story dah leh chu ni ta a. Min ngaihthlak saktu zawng zawng chungah ka lawm em em a, next min lo chan sak leh theuh turin ka sawm mawlh mawlh cheu a ni e.